Wall of Orca a kua park hmun pakhatah hian Sido an tih mai killer whale pakhat chu a rawn lang a. He hmuna hnathawktu pahnih Deinai leh Chelsea te chuan an superstar Sido chu a naute a chan atangin a awm dan a danglam tak thu te chu an lo sawi dun mek a. An shift a zawh tawh vangin Deinai zawk chu a haw zui nghal. Chelsea zawk chu la awm hnufualin Sido chu an ko thin a, a rawn lan mai tak lovah chuan tui chhungah chuan lutin an ko zui leh a. Chutah Sido chu rawn kalin tum dang nen a chet dan chu a inang ta tlat lo. Chelsea chu rawn kal hualin a hnu rei vak lovah a sehhlum zui ta a ni. A sin chu rawn inthlakin restaurant pakhatah hian Medin tih chu rawn langin dawhkan vel a lo tifai mek a, hetih lai hian a bialpa Cheta chu a rawn lang thut mai. Cheta hi graduation party na atanga rawn haw hlim hlawt a ni a, hetia a hnathawhna hmuna a rawn lang thut mai chu a ti phuin a lo lawm hle a. Khawi atangin nge a rawn luh tih chuan Medi chuan a lo zawt nghal var. Cheta chuan back door kawngkhar atanga a rawn luh thu leh fimkhur tur leh kal tlat tawh tur chuan a lo hrilh. Medi hian a hna vangin graduation party pawh a tel ve hman lo va. Cheta bulah chuan a thiannu Trisi a lo tel ve em tih chuan a lo zawt a. Cheta chuan Trisi chu a lo tel ve thu leh a lo kal thei lo chhanah Selo in lamah a practice tia a lo sawi mam sak thu chu Medi chu hrilh a. Hetia hlim taka an inkawm dun mek lai hian restaurant pawn lampangah chuan motor pakhat hi a rawn in park ve chiah bawk. Cheta chuan a haw hmain present box te tak te hi han pein a chhungah chuan thi nalh tak mai cello pendant awm hi a graduation gift atan chuan a lo pe a. Pawna motor ding atang khan mi pakhat silai keng hi rawn chhukin restaurant chhung lampang chu a rawn pan zui nghal. Medi pawh chu a lawm thiam ngang mai. Cheta chuan a thi pek chu han awrh tirin I van neihna thi tur a nih hi an ti deuh sup a, an hlimna leh an lawmna te chu thawk leh khatah hnah thel ro thli in a chhem bo ang mai chuan a kiam nghal duak mai a. Dawr rawktu chuan silai hmawr chuan rawn tinin pawisa awm ang ang chu a bawma dah sak vek tur chuan Medi chuan ti zui nghal. Cheta chu a bul hnaia chair ah chuan lo thu tur leh lo che sawn miah lo tur chuan a vo zui nghal bawk. Medi hlauthawng leh mang ang chuan hmanhmawh takin pawisa awm ang ang chu misualpa bawmah chuan an khung sak a. Misualpa chuan pawisa chu la in a kal mai dawn emaw an tih laiin Medi thi awrh chu va hmuhin phelh turin a ti zui leh nghal. Cheta chuan chu thil chu a lo ui deuh ni tur a ni, a rawn ding chhuak a. Misualpa chuan Cheta chu vau zui leh nghalin thu zui tur leh che tawh miah lo tur chuan an ti zui leh nghal. Medi chuan thil tha lo zawk a thleng palh mai ang tih hlavin a thu awrh lai pawh chu a lo phelh leh mek a. Hetih lai hian Cheta chuan misualpa chu a rawn zuan ve thut bawk. Mahse, Cheta chuan a lo hneh lo nasa mai. Misualpa chuan Cheta chu leiah chuan theh thalin a silai kawm chuan a chhu ta chawrh chawrh mai. Medi chuan a silai ngulah chuan lo vawn sakin misualpa chu a lo chei buai ve bawk. An inchei buaina lamah hian misualpa chuan silai chu a hmet puak ta dur mai. Silai puak ri ring tak chuan Medi beng chu a ti kiu rum rum mai a. Misualpa chuan a silai kawm bawk chuan Cheta chalah chuan a chhut sak zui leh nghal. Cheta chuan engtin tin emaw lo bei letin a silai ken lai chuan a banah chuan a lo kah sak. Hetia a bana a kah sak takah chuan rukrupa pawh chu a zam ve ta deuh ni tur a ni. Hlauthawng takin a motor lampang pan chuan a kal chhuak zui nghal. Cheta thinrim laklawh chuan misualpa chu pawn lamah chuan a um zui ve leh nghal bawk. Kawngpuiah chuan thi kha misualpa chuan a lo thlauh chu niin Cheta chuan chharin a hnung lawka lo kal Medi hnenah chuan thi chuan pe a. Chu hun reilote chhung chuan a hma lawka thil thleng zawng zawng pawh kha an hre tawh lo maw tih mai tur chuan awmin an inhmangaihna chuan par a chhuang mek a ni. Mahse, chu hun chu a rei lo kher mai. Rukru pa khan a motor chu chak zeta rawn khalin Cheta chu a rawn su ta bur mai le. Kum khat a liam leh hnuah pawh Maddie chu he diner-ah tho hian a lo la thawk a. Kha chhiat tawhna rapthlak tak thlen zana a beng bula silai puak avang khan a beng lamah chuan harsatna lo neiin hearing aid te hial chu vuah a lo ngaih phah. A phone a message vel a en mek lai chuan room kawngkhar chu rawn inkikin an hawng chu a thiannu Tracy hi a lo ni a, a lawm kher mai. Tracy chuan hun rei tak chhung an lo tum tawh vacation hmanpui tur chuan a rawn sawm a, a tirah chuan Maddie chuan an hreh deuh a, mahse thil engkim peih fel vek a nih tawh thu Trisin a sawi takah chuan ani pawh chuan a lo hnial ta bik lo va. Maddie chuan Chet-a nena an thlalak hlui te chu han en lehin a lung te chu a leng thar hle a. Trisi pawh chuan lo hrethiamin a thiam ang tawk chuan a lo hnem a. A ngainat thin em em Selo te pawh chu a tum ngai tawh lo a ni tih hriat takin la zam te chuan a lo bawh deuh chiai tawh bawk a. Vacation hmang tur chuan Thailand lampang chu an pan dun a, hun hlimawm tak chu hmang dunin Tracy chuan a pawisa khawl sa a phone tha zet mai a lei te chu han hmuhin tui chhungah te chuan an lek kual vel a. Tuipui kamah te chuan kal kual dunin mipa te chu Tracy chuan an thlir kual vel a, dawr pakhatah hian souvenir atan keychain te chu an lei dun a. Tracy chuan a kua park lamah ticket a lo lak tawh thu leh ennawm an en tur thu chu a han hrilh a, mahse Maddie chuan thil nung han khung beh tlat mai chu a khawngaihin Sido Killer Whale Show pawh chu en a chak loh thu a lo hrilh ve thung. Hetia a thiannu in a duh loh em avang hian Tracy pawh chuan ticket chu cancel leh mai chu a rilruk a. Tuipui kama hetia an len kual lai hian Tracy chuan mi pakhat Josh an tih hi a lo va kawm leh hman pek a. A kiangah chuan brochure Sido Show Guide hi a lo awm tel bawk a. Josh-a chuan corporation hovin Sido chu ennawm sawna atan an man thu leh Anni ho chu misual tak an nih thu chu a lo hrilh ve a. Tracy chuan Josh-a thil sawi chu a lo pawmpui hle a. Mahse, Maddie chuan brochure a kianga a awm avang khan advertisement i tihsak a ni mai lo maw a lo ti ve thung. Josh-a lah chuan a thawhpui loh zia entir nan chung brochure te chu an pawt thler a. Maddie chuan fiamthu ti tak deuh hian i ti tha hle mai a lo ti a. Hemi zan hian party na lamah chuan kalin an hlim tlangin an boruak tawn pawh chu a sang hle a. A ruk chuan Josh-a chuan a kua park lamah chuan Maddie te thian dun chu a hruai lut a. Tracy leh Josh-a chuan Maddie chu Sidhu-a chu lo va en mai tura tiin an lo awm dun a. Rei lovah Maddie pawh chuan Sidhu-a chu a va hmu nghal thuai a, a lei natin a khawngaih hle a. A be mawlh mawlh mai a, hetih lai hian cleaner pakhat chuan tui chhunga bawlhhlawh vel thenfai tum chuan bawlhhlawh chu a lo zuk ban a. Chutah thil ri deuh bur hi Maddie chuan a hre zui nghal. Sido pawh chu rang tak chuan a kalsawn zui nghal bawk. Maddie chu a hnung lampang velah chuan hawi kualin a rawn hawi let leh chuan cleaner ruang chu tui chhungah chuan a va hmu ta mai le. Hlauthawng lutukin Maddie chu a tlan chhe zui ta a ni. Vengtu pakhat pawh hian cleaner ruang chu a lo hmu ve chiah bawk. Maddie chuan a thil hmuh leh hriat te a thiante bula a hrilh mek lai hian vengtu pakhat hian a rawn hmu ta tlat mai. Hlauthawng lutukin an tlan chhe zui ta a ni. Cleaner ruang hmutu khan an hotute hnenah chuan rang takin thil awm dan chu a lo hrilhfiah a. An hotute chuan Sido chu rang taka um bo nghal tur chuan an lo ti. Medi te thian pathum pawh chu a tuk zing hma takah chuan tuipui kamah hian an rawn harh ve hlawl mai. Josh-a leh Trish-i te chuan Medi chu surprise an duh thu han hrilhin jet ski hmang hian hmun fal taka awm lagoon pakhatah hian an hruai dun a. Chulai hmun chu a hmun a nawm teh reng nen Mihring tumah an lo awm lo avang chuan Medi chu nge tha lovin Josh-a hnenah chuan a chhan chu han zawt a. Josh-a chuan, Kum tam tak liam tawhah khan thil tha lo tak helai hmunah hian a lo thlen tawh thu leh chumi atang chuan an chhia ang maia helai hmun hi mi tam takin an ngaih tak thu chu a lo hrilh a. Social media influencer tih takah Trish-i chuan social media lama mi tur thla te chu a lo la kual leh char char tawh a. Josh-a chuan thlalakna hun tur hun tam tak a la neih thu han hrilhin a phone chu laksakin an jet ski-ah chuan a dah that sak rih a. Josh-a chu a dil ngam tawh chiah si lo va, Trish-i chuan a thiannu Mandy hnenah chuan a phone chu an dil a, ani lah chuan a hu ang tih hlauvin sarangah hian a lo pek diam mai si. Josh-a chuan Trish-i chu jet ski chuanpuiah chuan a rawn sawm a, Mandy chu floating mat-ah hian a lo inpho ar ar thung. Hetia hlim taka an chuan dun mek lai hian eng thil emawni hi suin tuiah chuan an tla dun ta bawr mai le. Medi pawh chu rang taka lo inbengkang nghalin a thiannu chu a floating mat a lawn kai nghal vat tur chuan a lo ti. Josh-a chu an jet ski la tur chuan a hleuh phei ve leh nghal. Mahse, a zuk lak chhuah hma chuan Killer Whale chuan na tak mai hian a lo vawrh lawp mai le. Khawmual lamah chuan inhleuh phei chu a tum leh a, mahse chu pawh chu Orca Whale chuan tui chhung lamah chuan a lo pawt lut leh. Thei leh thei lo chuan Josh-a chu rawn inhai chhuakin Medi te thian dun chuan an awmna chuan lo pawh kai chu an lo tum a, mahse Orca Whale bawk chuan Josh-a chu tui chhung lamah chuan a rawn pawt lut leh a. Chutah an kianga tui chu thisen chuan a rawn pawlh ta nguai nguai mai le. A rang thei ang bera khawmual lama an let vat a ngaih thu chu Medi chuan a thiannu chu a han hrilh a. Hetih lai hian Killer Whale chuan an kiang velah chuan thisen te chu a rawn phuh sen ngei nguai mai le. An bul hnai lawka lung to lawtah chuan inhai thlen phei chu an tum dun. Mahse, an hnung lam atang chuan an floating mat-a hrui awm hmang chuan Killer Whale chuan a lo pawt let leh tlat mai. Rang tak chuan Medi chuan hrui chu an awmna chuan an pawt chho nghal a. Sido chuan an bul vel chu a lo hel kual reng bawk a. An floating mat hnuaiah te chuan rawn tleng lutin A rap awm thei tur ang ber chuan an hmuh thei tur te chuan a rawn inlar a, hlauh luat avangin an hmul thi te chu a ding sung sung thei hial a ni. An hnung lampang zawnga a inher chiah tihah chuan Trish-i chu lung to lawt lampang pan tur chuan a zuang thla zui nghal. A hearing aid avang khan Maddie chu a beng rawn na vakin tuiah chuan a tla lut zui nghal. Mahse rang taka inhai chhuakin a metah chuan a lawn kai leh nghal bawk. Trish-i pawh chu rang taka inhleuh pheiin Orca in a rawn seh hmain lung to lawt chungah chuan a lawn kai hman hram. Medi chuan a bag chu a thiannu lamah chuan han theh phei hmasa te te in rang tak chuan Trish-i chuan a lo chhar ve nghal bawk. Medi chu inring reng tur leh Orca tuipui chunga a rawn lan ve leh a, rawn hleuh phei nghal tur chuan a lo ti ve bawk. An floating mat la chu Orca chuan rawn tih chhiat sakin a thep ta suai suai mai le. Loh theih lovin Medi pawh chu tuiah chuan rawn zuang lutin a rawn hleuh phei nghal. Theih tawp chuan Tracy chuan lo puiin Orca in a rawn seh hma chiah chuan a lo pawt kai hman. Medi chuan a kawr chu han phelhin an han pawt thler a, an hliam te chu chumi hmang chuan an tuam dun a. Anmahni rawn beitu chu ennawm chhuah nana an hman thin Orca killer whale Sido kha a ni tih chu an ring thiam a. An lo hriat dan chuan bawm chhunga an khungte chauh hian mihring a bei thin niin an lo hria a. Mahse, tuipuiah pawh he killer whale hian Mihring a bei tlat mai chu an hrethiam lo va, he killer whale hian bawm chhungah an la khung emaw a la inti ni mai thei a ni. Medi chuan a hearing aid battery tui chhungah a thlauh daih thu a hrilh a. Trishi chuan Medi phone dah thatna sarang chu tui intlak siamna atan chuan siam chu tum a, mahse hemi ti tur chuan Nisa tak hnuaiah darkar li atanga darkar ruk inkar vel dah a ngai dawn a, a buaithlak ve duh dawn khawp mai. Tanpuitu tur zawngin mi chu an han au thin a, mahse mihring tumah hmuh tur an awm tlat lo. An beidawng lutuk chu chu lungah chuan hun rei tak chhung chu an han mu dun a, hetih lai hian lawng thawm hi an hre ta tlat mai le. An ban te chuan vaia ring tak tak chuan an au bawk a, mahse lawnga chuang te chuan an hre lovin an rawn hmu thei tlat lo. An hmuh reng lai chuan chu lawng chu a kal liam zui ta a ni. Orkala chuan kal hlat san duh lovin a lo la chang khiau mai bawk si. Medi chuan Sido dinhmun tur chu a hrethiam ta khawp mai. Hun rei lo te chung lungan tang chung pawhin an ning tawh nia, ani phei chu kum tam tak chhung an lo khung bet tawh a ni si a. Mihring tawh phawt chu a hua te pawh a ni tawh mai thei. Hetih lai hian Josaken flashlight hi tuiah chuan a rawn lang chhuak a. Trisete pahnih chuan theihtawp chhuahin chu flashlight chu an la dun a. Zan thim tak hnuaiah chuan miten an lo hmuh theih mial takin tiin an han chhun kual a, mahse awmzia a awm tlat lo. A tuk khua a rawn var chuan Trisi chuan Medi bulah chuan thil hrilh duh a neih thu a lo hrilh a. Mahse hrilh hma chuan Medi chuan an sarang chhunga tui in tur lo tling chu hmuhin tho hluaiin tui chu eng emaw chen chu han inin a bang zawng chu Trisi chu a han pe a. A thil hrilh tum chu hrilh tawh tur chuan a lo ti ve bawk. Trisi chu rei vak lo chhung chu an ngawi deuh vang vang a, chumi hnu chuan engati nge Selo kha a play tawh ngai loh tih chuan a zawt ta nge nge. Medi chuan chet a boral hnu khan tum chakna a nei tawh lo thu a lo hrilh a, mahse Trisi chuan lehkha zir lehna atan pawn hun a la tlai lo thu leh school te pawh kal zawm leh tur chuan a lo ti a. Medi pawh chuan, Ni e, ka la tum leh ang chu tih chuan a lo chhang ve bawk. Trisi chuan engtik lai pawha a tana a awm reng thu chu han hrilhin Medi pawh chuan lo hnem let ve lehin he hmun hrehawm tak atang hian him taka an la chhuah leh tur thu a lo hrilh ve. Trisi hian pawisa ba engemaw zat mai a nei ve thin a. Medi chuan engtin nge a ba te chu a rulh tih chuan a lo zawt leh a. Trisi chuan influencer a nih angin a sum hmuh chhuah hmanga a rulh thu a lo hrilh a. A thil tihna lama a hlawhtlin avang chuan Medi pawh chuan a lawmpui thu a lo hrilh ve bawk. An rilte chu lo tram chhovin ei tur an dap ngei ngei chu a ngai ta tlat mai tih dan chu ngaihtuahin Trisi chuan Medi ke chu a vawn beh sak a. Tui chhungah chuan ei tur awm ang ang chu Medi chuan a zuk dap a, Orka rawn thlen hma chuan lungah chuan a lawn chho leh nghal a. An ei tur zuk chhar chhun Archin kawr lah chu a lo sak em em mai si a, tih ngaihna chu a awm leh ta lo. Medi chuan Chet-a cremation stone box chu han la chhuakin chumi hmang chuan an ei tur kawr chu an han chhu keh a. Ei tur dang awm chuang lo chu tui ti tak chuan an ei dun a. Trisi chuan a hman zawh hnu chuan cremation stone box chu Medi hnenah chuan an pe let a. Medi chuan tun hun hi kal tir tawhna hun tha tak niin ka hria tiin chu lung chu an fawp vang vang a, chumi hnu chuan tuiah chuan a paih zui ta a ni. Trisi chuan thil engkim kal tluang se a duh lai a. A tih khaw loh tak vek thu a lo hrilh a, mahse Medi chuan lo hnem letin a duh vanga thil thleng pawh a nih bik lo thu a lo hrilh ve thung. Mahse Trisi chuan inthiam lohna thuk tak a lo neih reng tawh chu hetiang hian Medi hnenah chuan a rawn sawi chhuak ta. Khami zan chhiat tawhna thlen zang khan chet a sawi angin In lamah Selo zir khan i awm daih turin i sin a lo ti a. Medi chuan thil awmzia chu a hrethiam lovin a bang bo hle a. Trisi hian sum a mamawh vangin khami zana diner rawktu nen khan a sum lak chu zat ve ve a insem tura lo inruahman hi an lo ni a. Trisi hian a partner pa chu silai keng lo turin a ti a, chumi mai piah lamah Medi hi kha dawrah khan a awm ang tih rin ngaihna a hre phak lo hrim hrim bawk a, mahse khatiang khan thil duhawm lo tak mai a thleng zui ta a ni. Chu thu chuan Medi chu a ti thinrim thar hle mai a, Trisin ngaihdam te chu dil mahse a ngaithla duh tawh lo. A thil sawi a hriat duh tawh lo vangin a hearing aid chu lung chungah chuan a dah daih mai bawk. A rilru na leh thinrim chu lung chungah chuan mu in an hun kal tawh te chu a mitthla ah chuan a rawn lang zut zut mai a. Hetianga engemaw chen a mut hnu hian a lo mu thlu a. A muhil a rawn harh leh hnu chuan Tracy chuan a tha em tih chuan a lo zawt a. Tracy lakah a la lungawi chiah lo vang chuan Maddie chuan a hearing aid chu a lo la vuah duh lo va, hemi vang hian a thil sawi pawh chu a la hre mumal thei lo va. Tracy chuan vaukam lama hleuh phei a tum thu leh a ni Maddie pawh lung chung zelah lo hleuh kai pheiin rawn kai phei ve tum tur chuan a han ti a, mahse a thil sawi chu a ngaithla tlat lo. Tracy chu ngawi reng chuan tuiah chuan chhuk thlain vaukam lampangah chuan a kal zui nghal. A thiannu a awm lo a ni tih a hriat veleh Maddie chuan hearing aid chu vuahin a thiannu chu rawn kir leh tur chuan a han ti a. Tracy chuan a thil tihsual te siam that a tum thu chuan a lo chhang ve thung. Maddie chuan a thinrim tawh lo thu a lo hrilh ve bawk. Sido Orca Killer Whale chuan a rawn zui thu chu a hrilh zui nghal. A seh hman tak ngial dawna hriain koh pen tumin tuiah chuan Maddie pawh chu a zuang thla ve nghal. A rin ang chiah chuan Sido chuan a lam chu a rawn pan a, mahse a rawn seh hmain lunghnai berah chuan a lawn kai leh hman. Hetih lai hian an chung sang takah chuan thlawhna thlawk hi han hmuhin an au a, an ban te chuan vei leh a. Tracy chuan vaukamah chuan SOS tih te chu a ziak bawk, mahse awmzia a awm lo. Maddie chuan tight avangin tui chin chin chu a rawn sang chho zel tih chu a va hmu a. Tracy chu tui hneih lutuka awm lo tur chuan a han hrilh. Mahse, thlawhna ringawt a lo buaipui avang chuan a thil sawi pawh chu a lo hre hauh lo. Sido killer whale chu rawn lang thutin Trishikea chuan a rawn seh sak a, tui chhung lamah chuan a hnuk lut zui nghal. Tih theih nei tawh chuang hek lo le. Maddie chuan mang ang leh hlauthawng takin thil thleng chu a lo thlir tawp mai. Tracy chu engtin tin emaw tui atang chuan rawn inhai chhuak lehin vaukamah chuan a rawn vak chhuak a, mahse thisen a hlauh nasat em avangin nikhua hre lo chuan a awm zui nghal. Maddie chuan a thiannu a chan leh tak avangin a rilru na chu a tap tawp mai a, hemi zan hian tanpuina an lo kal theih mial takin tiin a flashlight chuan an chhun kual leh a. A hearing aid battery a zawh ang bawkin a flashlight battery pawh chuan a neih zo ta bik lo. Thim zingah chuan a awm ta ringawt mai a ni. A hnu eng emaw chen hnuah chuan kawl te chu rawn phehin ruah te chu rawn sur a, van neih thlak deuh maiin van ruah tui te chu a ka chuan luh tirin a in thei hlauh mai. Hun remchang chu melh ve rengin Sido awm loh lai chuan lung dangah chuan a pakai phei zel a. Tuipui kamah chuan a chuang chhuak thei ve ta. A thiannu Tracy pawh chu a lo thi fel der tawh a, leiah chuan a thiannu ruang chu a theih ang tawk tawk chuan han phum ve in Tracy phone kha a hre chhuak zawk mai. Jet ski awmna vel nia a hriat chu an en kual a, Jet ski chu tui hnuaiah chuan a lo la awm hlauh mai. Hmanhmawh tak chuan bag chu zuk la chhuakin Khawmuala chuan a tlan chhuak leh nghal a, emergency number chu a han dial nghal. Mahse, rei a daih lo, phone chu a thi leh ta tlat mai. Tuiah chuan life jacket lo lang hi va hmu a, lak tuma a phei leh lai tak hian Sido chuan a lo hmu hman tlat mai. Tui chhungah chuan lut thlain thil tangkai thei tur ang chi chu a zawng kual a, killer whale chu a rawn kal avangin Jet ski hnuai lamah chuan a biru leh a, Sido killer whale kalsawn hnu chuan a pin bung chu lak chu tum a, mahse thi awrh chuan a lo dal tlat avangin a la thei mai lo. Chutah killer whale chu rawn kir lehin Maddie chuan a pin chu a chhar thei ta hlauh mai. A rawn tih nat hma chuan Maddie chuan a pin hmang chuan a lo vit a, Sido killer whale chuan a inthiar fihlim san ta a ni. Killer whale Sido a kal bo hnu chuan Maddie chu tuipuiah chuan rawn chhuak chhoin life jacket chu a ha zui nghal a. A tuk khua a rawn var chuan rescue helicopter hi a rawn kal hlauh mai. Tuipui atang chuan Maddie chu chhan chhuahin a awm ta a ni. Maddie chuan nun pangngai tak nei chho lehin hun rei tak chhung a lo thlauhthlak tawh Cello te pawh chu a tum chho leh bawk a.